Zulai ni som pathum ni nga ni ani a. Indo na lama thil lian tham taka thleng chho don ta ni in alang. Apoi mo khop mai. Kan puang le dona. Tun truma hian Indo na chung ground lam report kan ron ti chuak vak don lova. Ma se Ukraine Indo na chung changa khovel sarkar lian te chet dan tele. Russia ne na an politics kal koi velte. Anin nor ton dan hi ngai nom takani. Khovel ram hausa intel khom G7 ruai tu te thu chua hian. Khovel Indo puya kai chuak lawang tia soi thei talova. Chu tiang le akai hnoi te kan ngai thladona. Kan puan tak tak ma in min han like sak ve le ula. Chu te mai chu in laka kan ngen ve du om chuna ni. Khovel tan thil hlo om taka thleng. Khovel ram hausa rual ruai tu. Group of 7 ruai tu te chuan. Ukraine chu ven him antum tarup mai. Security assurance veng him turin an intiama. Intiam na an nei tarup mai. Group of 7 ram te chuan Russia be pui thlak na zel na tura. Ukraine ram chu ven him antiama. An ven him don thu intiam na an puang chuaka. Hei hi Moscow chuan a soi sel na sa hle. Russia chuan khotlang ram te chu Ukraine ne na security assurance pelo turin a vo khana. Hei hi an thil ti sual lo om tak ani dona ni. Hei hian Moscow angong dona. Europe chu kumtam tak chung lo om na sa zokin atuam dona ni ati. Group of 7 ram te chuan ni min khan international framework an puanga. Hei hian Ukraine chu Russia be na laka ven him na chak zok anei thei na turle. Moscow in nakin loka Ukraine be thei lo na tura. Hunrei tak chunga security assurance nei thei na tur kong an hon sak dona ni. Joint declaration a hian United States, Germany, Japan, France, Canada, Italy le Britain ba ka European Union te chuan. He malak na hian tunlai sipay man rochang kaang tak te. Training, intelligence impact ton na inshare ton na le. Cyber defense mga inven na te po atel don ni inan soy. Ukraine siam that le na kalpui tur chuan Ukraine chu ro rel na dikle tha mga ti changtlun le thuam that an tiam boka. Hei ba ka hian judicial le economic forum le economic reform le langtlang zo ka sarkar en kol na tura an kal thei nan G7 chuan mala kan tiam bok. Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan G7 in security chungchanga Ukraine ta na an thu tiam chu aron chang le ta. He thil an thil ti sual lian tak le hlo om tak ni in ka ngaya ni ati. Ukraine tan security guarantee chi rang pek hian Russian Federation himna ati chedona ni. Hei wang hian avuak let na chu ana hle dona ni ati. Russia chu ana himna ti che thei tur thil engma atwar dam thei don lo ti soibokin. Khotlang ram te chuan an thutluk na hlo om tak siam te chu en non le aphuta. Ani lo chuan ara chua hi apoi hle don ani ati. Chutiang thutluk na siam chuan Europe ram chu kumtam tak chung din mun him lo le hlo om zo ka siam don ani. Tin kan chunga thil thalo tak an tingei dona. Chu chunakin loka kan ngai tu tur le kan ngai tu reng tur thilani ti in Peskov chuan asoi. British sarkar thu chua tarlan danin G7 security assurance a hian nikum lam atanga Russia in Indona alo kalpui to ti top nante kumlo om tur chunga tangrual ramten Ukraine an thlop dan turte nakin loka Russia be puithlak na engpo ti top le chan le dan turte soi hawani. British Prime Minister Rishi Sunak chuan G7 thutiam hi Ukraine President Volodymyr Zelensky an andor na chat NATO Military Alliance member ta na Ukraine teltum tuna larem chia lo thlak nan ani chuang lo ati. Ni chung o tur NATO summit Lithuania a nei chu Lithuania a nei chu ni min khan an zova. Member te chuan Ukraine in NATO member ni abe sei jungchang an soi hawa. NATO a chuan seng lu nge tha anti ma se tuna chuan Ukraine hian NATO member ni tura thil tu le poimo ala phak lo ni in an ngaya. Ma se hun bitukemo chutiang huna chuan ani thayang tia intiam na engma an soi thei lovani. Alliance sa tel tura som na mu mal siam ani hri lovani. Hei wang hian President Zelensky chu alom lo hle ani.
NATO in Cold War scheme akal pui le awangin Russia chuan chanlet na apedon ni in avo NATO summit result chu Russia ram himna atan hlo om thei thil soi ho na ani ma se na taka chanlet nge ani ang ti in Putin chuan a soi Russia chuan NATO summit hnung bera hian khotlang ram si pai pol chu Cold War scheme a kir le to ti tilang ni in a soya Moscow chuan hetiang malak na hi atrul na apianga chang le don ani ati Lithuania khopui Vilnius sa ni ni o tur summit top lama Biden chuan Putin le aram thu nei na du na chuan Ukraine laka indo na rap thlak an ti chuaka NATO chu a tender theido ne motia ma se angai tu sual ani ati NATO hi ama ai na chak zo ka yes ama ai na chak zo ka ni history lo to ain tun ma ain anin pum khat zo ka ni ati Russia Foreign Ministry chuan nimin tlai khan thu chua siamin NATO meeting result chu Russia himna atana lo turte uluk taka zirchian ani tur thu asoi khotlangram te chuan khovel hi democracy le autocracy a then ran antum tlatani ti in Russia Ministry chuan asoya heng helma policy crosshair te hian Russia atin zone ngarani ati escalation kal zeldana chuan Kiev sarkar hena ral thuam le tanpuina pe in he indona hi arai thei ang ber kalpui an tumani chutiang tur chuan ral thuam tun lai ber le kal thui thei kap thui thei tak te an supply zel turin thu an tiam thar bokani ti in Russia Defense Ministry chuan an soi Russia chuan asipai pol le defense system ti chak mangin achang le don ni in a soi Russia Foreign Minister Sergei Lavrov chu nimin khan khotlangram ten Ukraine an thlop na awanga sipai chakna an ti punzel tur thu an puan hnuwa Russia atanga khotlang vo khan tu jinga mi ni a Russia Foreign Minister Lavrov chuan khotlangram te chuan US Siam F-16 fighter jet Ukraine hena pek an tumta ka wangin Russia tan tactical nuclear ral thuam mang mai turin ngai tuana siam lawang ti soithiam har to ani ati hei hi thil hom takani ankal thui ma ani ati Lavrov chuan US le NATO satellite te herkwal dana wangin Russia ne na sipai lam direct in ka theina hlo asiam me kani hei hian chet na rap thlak tak athlen thayani ati han soi jaw hlekila NATO abikin US le UK satellite te hian indo mek na Ukraine tan na tangkai takan thoka Ukraine be pui thlak na tura tan le Russia sipai chet na en thli thlai turin khotlang lam satellite te hi Ukraine hian amang tangkai NATO lam chuan Ukraine hi Russia be dan tur le an sipai omna le ral thuam hun ma omna an fit charchar ni in an soi F-16 fighter jet te hian nuclear ral thuam an keng tel thei ti Lavrov chuan a soya Ukrainian sipai te zinga hetiang system an mangdon ani chuan khotlang lam matanga nuclear hlo keng thei ral thuam hlo an mangdon ta kan ngai ani ati Russia Security Council Deputy Secretary Dmitry Medvedev chuan thole ni khan NATO member te hne na tanga Ukraine ta na tran puina andon zela wangle ral thuam lian an thon zel hian khovel buaina indona lian voi thumna atong bolawang ti soi thei talawa chu thil hlo tak chu an hnai hle to ni in a soi Ukrainian pilot 10 F-16 fighter jet mandan tur zirna hi August la atang hian Romania tranani tur thu NATO summit nei zota ka official te chuan an soya Norway lampoin ramsom pakhat tenen pilot training hi an pedon bok Wagner in ral thuam an hlan let Wagner mercenary group hian an sipai hardware le ral thuam te chu Russian Regular Armed Force te kuta an hlan zo to ni in Russian Ministry of Defense chuan a soya hei hi hun reilo te chunga an kolom ten Moscow an machon hnuwa kar ni aliam hnuwa ani Ministry chuan nimin khan sipai hardware sang ni chuang an don thu an puanga heng zinga hian teng mobile rocket launcher le anti-aircraft system te po atel ammunition chi rang ton sang ni zanga chuang le ral thuam te nau sing ni vel an hlan le ta man rotam jok chu indona hian man alani lo ni in na soi Wagner sipai ral thuam lak let sak hian Russia thu nei tu ten private army le din tu Evgeny Prigozhin te hlo omna ti zia tu ma alak zia atilanga
ma se engtin nge an zel don hriat chian la ni lo Putin chuan Wagner sipai te chuan du thlan tur pathum an nei ni in a soya Defense Ministry ne na contract zia emo Belarus a inson emo service cholsan emo angai ni in a soi an general chanchin hriat tur la omlo heti lai hian Ukraine rama indo mek na Russia sipai deputy commander General Sergei Surovikin General Armageddon tia hriat lar chu engtin nge a tak hriat chua thei ala ni lova Prigozhin nen hian inzom na an nei nia soyani Wagner in helna an cho chua nu khan he general hi Russia chuan a reng thu an zot fia nia soyani boka Russia Parliament Lower House a Defense Affair Committee kai hruai tu General Pension to Andriy Karpatolov chuan Surovikin chu a chol thu le tuna chuan indo na muala vil to lo ti soin ma se thu chiang a soi lo thung Ukraine in F-16 an don tur thu an soi ta riap mai Kiev hian Europe a Washington General puiram te hnen atangin F-16 fighter jet adong don ti US National Security Advisor Jake Sullivan chuan a soi chiang ta NATO ram engemaw zat in Ukraine pilot te zirtir an tum lain tun thleng hian tuma in thona thon tura in tiamna an la nei lawani F-16 fighter jet chungchanga hian President Joe Biden chuan kar engemaw zat kalta khan thutluk na siama atran rol puiram tenen in ron khom na nein chutiang jet F-16 khal zir turin Ukraine pilot te chu training petura thutluk na siam thu a soya training peturin thutluk na siam ani ti in Sullivan chuan a soi he training hian hun engemaw chen a du dona chumi hnuah chuan F-16 transfer ani dona Europe ram F-16 nga ram zok te atanga thona ni arin om ti in Sullivan chuan a soi belbok fighter jet hi kumsang kha jakwa somsari chawa General Dynamics ina an design ni in tuna hian Lockheed Martin chuan limited production an nei mek ani Denmark chuan F-16 training petur hian tangrual pol coalition an dina US siam fighter jet Ukraine pilot te tana training pek tur chu August thla atanga tran tur ni in a soya Denmark le Netherlands in an kai hruai dona Belgium Canada Luxembourg Norway Poland Portugal Romania te UK le Sweden te po an tel don ram inrol zinga achan vevel chuan F-16 hi an manglem lo thunga athon tu bik puang lo wathon an tum nge engtin nge man lak zel don kan ngai chang zel don nia ma se Ukrainian engineer te le technician te kan zirtir te langa ya F-16 tumna tur le ada na tur infrastructure kan buat sa ngai bokani tul le poimo tam taka oma wangin schedule po in thlak thayani ti in Ukrainian Foreign Minister Kuleba chuan a soi Moscow chuan US le tangrual ram te chu Ukraine chu ral thuam manga nor pam chu ti top turin angen photo a director in machon theina ati pungdon ni in lo soi photo mei thla khan Russian Foreign Minister Sergei Lavrov chuan Ukraine rama F-16 thon chu pom thei lo khopa chiat na thlen thei thil lo om takani ana thei ang bera chan le tani tur thu lo soi to a khotlang ram te chu mei manga in khel lo turin infiam lo turin halo fo khan to ani nuclear indona keng tel thei F-16 chu kevin adong don ta tak take Russian Foreign Minister chuan combat operation nei chung hian kan sipai te chuan he class a F-16 jet engpo hi nuclear al thuam keng thei ani le ni lawan kher don lawa na takin an chang le don ti soi Ukraine in nuclear al thuam keng thei F-16 fighter jet an ron tir lu chuan Russia chuan nuclear al thuam mangan nor na anga kan ngai don ani ti in Russia Foreign Minister Sergei Lavrov chuan a soi Russia Foreign Minister chuan United States le NATO satellite te chuan Russia ne naral thuam manga director in ka theina tur hlo om masiam ni in a soya chet nara phlak tak thlentir thei tu ani don ti soi ole indona boruak chu kan soi photo le kan lo predict der ve thin angin ron vung chhodon ta tak tak mai achan chu Ukraine chu khotlang lam hian kalsan an tum haulova thla thlam an tum lo mai ni lovin tuna zet chuan nuclear al thuam phur thei F-16 an pe don ti White House chuan an soita a hei hian boruak sang taka siam dona khovel ram hausarwal hruai tu G7 hruai tu te chuan Ukraine chu ven himna an tiam tarup mai boka hei hian direct Russia ne na insut na hun aron her chuak nge don bok ni in an ngai Indoni zanga le pangana ni a
in do na chuan zual lama pan ti lo rual ani talawa chanchin kan ngai chang zel don nia